ทนทูอินทรันติรพัตรังจวนมีเองมาจัดไม่เขียนกวงฮีอันรอนเจ้านะตีราจวนทิลปางไงเหลาเองติโปจูเครียดอันนี้เหลามาเชเองมาเช่นนัวจวนอันกวงโจนจูรอนริตุลินต่อป่าให้จวนอันโจนเจ้าเหลาจูอันเถ่าตังเงกวงชูงาลาจวนไม่เฉลยรอลรวงติไม่เหลาจูทิลดังหันริตูบกซีเหลาปัดลิงรัวเลยนะอันหันเจ้าตะเหลาไม่จูทิลมักตักกันนี่ป่าเสียงดูปอจวนทิลดิกเหลามุนิจูมันนีตีเรเทียมงาลลันดานไม่จวนหมู่ไทยซีเหลาคลาลำปังทิลมุนิตักจูอันโจนเตลอันนี้เมลซุงโดจวนมันรัวจูลาอินฟันกวงจงโจนาจวนกุดจูอันไว้ปบมาเชเจียจวงเหลาและติลาเฮียนอันเปียละเดียวตะกาจวนไม่เช็ดลานิตักฮีรอนอินลารินอันทิลติลายเวลจูงอยเรนเฮียนลงทีระจุดตะเลกวงจูรอนเจอินมาจวนรุนตดจุยตาเสียงดูจวนคลาลำปังทิลทิลมุนิจวนฟันูจูนุเบาตุมันนีติจูริงเทียมงาลินอันบุลนายาไฟเรสติงกุยซาร์จูลันลกินอันกวงจูชุดเชจุยตาอันนี้กวงจูงจังจวนฟันูรวงจูปมชัวกะมีแต่จวนริลรูอาเจ้าตัวนี้จวนงายินเฮติยาอันนี้เจ็ดบวยนละมาเฮียนฟันูโซมีรวงจูเลยาจวนเถ่าผาเงเฮติยาอันบวยนุ่ยลายเฮียนปุยเทียมประคัดบันเฮสินจูมีหมายจูรงคุอินรุนจงตรายาเสียงดูจวนปุยเทียมจวนฟันุจุงจวนทิลทะเลตักติโดนยังไงยินรุนโลโซนะเฮติยาอันบวยเวลลายเฮียนโซมีรวงจูมักเดวมายินบาวรัวกาจวนรุนกังเฉาตัดลัดไม่สร้างตักแข่งจวนโซมีรวงจูบาวรัวกาจวนกังเฉาวะปุยเทียมป้าจวนจงใจทุชำจูหันชำชุนจมเลยอินโซมีรวงปอจูม่วงจางจวนรุนตัดลาเสียงดูปอจวนฟันุรวงจูแล้วดนตุมินบ้านจูรมพาร์ชัวมาเซรุนตลักเข็นมาอินโซมีรวงจูบ่าวตาได้ไม่แห่งทิลเข็นชาวดานฮีเจียงโจกาเรตูร์จวนนิทุมเหลี่ยมตาจังทิลเข็นชาวดานฮีเหล่าเทียร์เล็ดเลยละโซมีฮีลุงลำชัดเหล่านะในซาอารุนเปียงนี่อินป่าเสียงดูฮีด็อกเตอร์สเปเชียลิสต์นี่อินฟันุดินมุนดิกตักจูเรเจียงคบไม่ลุงลำชัดเหล่านะวางเฮียนโซมีเฮียนอุนเรตักจุงดำปุยโดนละวันนี้ติจูเรเจียงฮันโดนนอตูเตหันจงกัวชีนามาเซมุทัยลัดเหล่าจุมขัดจูถอปุยเตจีงปะขัดจวนฮันโดนนอตูมูสักทูรุนริลเล่าไม่เสียงดูปอจูล้มเลยจุดเตียงมานี่ลุงไปพัลตูเตจูลมทูริลดูทูถอปุยป้าเนนาจวนหันริลจวนลุงไปตูเตจวนอินเรียดที่รันดูเราถูจวนเราช่างจูจวนเสียงดูไงจูติดชาเราดูเล็กจูลุงจูคอยจังปัวเรากัลปัวจูนี่เซฟันุตานันนี่เท่าจวนตีอินไงตัวจุยตัวบิ๊กลวินฟันุลุงจูทากจุยตาอันนี้ฟันุลุงปัวจูโหลดลิงตะกาทากันนี่มาเซเฮมินีจังเฮียนฟันูโซมีเจียจูรุนดังลำตัดลักไม่นิขัดโปนูลูสุไลจูรินเหล่าไลจูรุนไปทุตินตุยาจวนนิมพุมตะบอร์ปูร์มายาป่ารุนเลี้ยงวัดเหล่าเพเซียจูตุยานูจูนิมลุมเทเดอร์โดนตีนานีป่าอินปอเชนโตนูปอจวนนูจูละอันคุมินเจรวยมายาติลุงไงตัวถูเตจูรุนละชักชัวกจุยนูไงปอจวนฟันุกชูงจวนรำหัวลุดนี่จวนเรียเการันปุยเทียมเตจูเกานี่อินเอ็กซ์โซซิสมเตจูอันนี้มาเซเจียอันนี้จวงเหลาเจียอันนี้จวงเหลาไม่ปนนี่ลวินนี่ขัดเล็กชุงจวนโซมีตักษาจูเชจักมายานัวเพจวนบ่าวรัลจุยตาอันนี้
boral nu phei chuan an boina chu alana sadon chawani ruang da that na hmuna an da to nu po chuan ataksa chu mihring dampa ngai ang mai chuan ala zoi vek maya akut veilam panga hian apa thipek chu alo la hum reng chu ni in apa in chu thilan mu chu alung chu chetharin amit tuite chu runtla a chulai hmuna thok tu te ne na chuan freezer chunga handa lo turin an fanu chu tia somi zirlai puite chu mun khata hian lo khom ve in an zinga pakhat chuan a thi chan a hriat thuron soi chukin rampoi sualin a possess thu chu aron soya he thila sei zo rol hian ama po chu chuata chuan ni ko helvin alet ta top mai ron meng purin atal top maya aka tang ta chuan chil phuan te chu aron chuak bu mai bok lau thong le rap taka an en thup la hian aka chunga tang chuan samjai hlong lian tak mai hi aron luak chuak nol mai chu thil chuan mi tamak ti chu a hlo hle a he thil ti tu ni nge ya ngai thei mu thei si lo thla lampang thil chuan an chitla lai vel chu uluk takin alo en ve reng ani ti a hriat theia asin churun in thlakin ruang da thatna mortuary hi arun langa apa sengdu thu soi kha ngai poimo du lovin na thok tu pakhat chuan freezer chunga chuan somi ruang chu anor lu ta ma se mak deuh main anu reivak lawa chuan hong tu chuang mi silovin somi ruang chu amma chuan aron in nor chuak ta trial mai le thok tu pa ngai na hre lo le mak ti lutuk chuan lau thong deuh tak chung chuan somi ruang chu a han ena athil mu chuan ambara khai chiang kher mai atuk lama chuan avina hun an nei to dona wangin makeup artist chuan moi takin somi chu alo chei moya an chung ta chuan atop na tan chuan somi ruang chu anron en loma pon lama o mek apa po chuan afanulam aron hoi mek lai chuan afanu chu aron meng ni chuan a hretlat maya kafanu ti chuan ron tlan lutin afanu chu ala thi lo thu aron soya ati la hian somi mitatang chuan mittui hi aron luang chuak nge ya athil muang kha midang te chuan an mu ve meu lo wangin sengdu wa chuan a hriat na a hlau zota nia chuan an ngai hlom mi tu ma an to lo nu chuan somi ka tang chuan pheng phelip lian chi mo tan ti chu aron thlok chuaka an tong trai na room lama chuan chu pheng phelip chu a thlok zui ta ani tong trai na room ma chuan pui thiam pa le nan then khathi an oma heti la hian an mu ve si lo hian tui mani thisin kai nuang mai hi arung kala chuta pui thiam pa ka le nara tang ta chuan thisen chu arun chuak ta eng tharau suale mani chuan pui thiam pa chu ati boi ta ni ti hriat takin do kana chuan alu chu ato pop maya heti lai vel tho hian pheng phalip mot kan tiang chi tam tak me chu anron pung chi maya atho pui nan ho chuan pui thiam pa chu man betin damdoi in lama an ruai taringot mayani sengdu chuan afanu ruang chu in voinaru matang chuan aruk chuan lo la chuakin damdoi in emergency room lama chuan alo nor lut dai maya electric shock mangta chuan han sokin afanu chu ti nun le alo tum hle a security te chuan athom chu lo hre in sengdu chu anron nuk chuaka anu pui ngai po chuan apasal chu a zota ni a hre in apmaya chuan amben sak pop maya pui thiam pa damdoi in lama an roi lai chu exorcism nei tu pa pui thiam pa ve tho pan hi sin khan lo mu in somi thi na chung changa chuan thil dik lo engemoni tak chu a ni chuan a ring hlel hle maya in lama ho nu chuan uluk takin exorcism anei na video chu an ena chuta chuan thil hriat chu anei le tatlat mai somi taksa chuan tharau sual pakhat chau ni lo pahni lai an omani ti chu a hre chuaka khatia tharau sual a hnut chuak to nia ani hriat lai khan adang pakhat chuan
so mi chu alo la possess rangani ti chu a rethiam ta ani ban he sin chuan man mo takin ruang da thatna hmun lampang chu a pan zui ngal a hmun awa thlen chuan holy water mang chuan so mi taksa te chu an the thota heti vel lai tho hian apa sengdu chu aron thleng ve chi bok puithiam pa chuan a fanu chunga thil thalo engemoni tak ti don nia hre in aron hnek le tapok mai holy water a the na wang khange ni doni so mi taksa tang chuan thil dum hi ron lang chukin alu thleng chuan arong kai chawa puithiam pa chuan so mi lunga tanga thil dum ron trai dar chuan tharau sualin a possess nge ni ti ati chiang ani ti chuan aring ngat bur maya so mi pa sengdu hne na chuan an fanu lung chu khoi atrangan don nge ti chuan a zot ta phong mai he thil hian tuna thil thleng mek an ton mek hi a hril fia thei chu a ring tlat maya ma se sengdu chuan puithiam pa chuan a fanu laka exorcism anei awang khan a fanu chu a boral ta nia chuan a ngai deuh tlat maya puithiam pa thil soi chu thutak hlataka chuan a ngai sak du lova puithiam pa in a zo sek taka chuan sengdu ngai po chuan chu thil chu zon chu tha a hre in ama ngai chuan zon chu atum ta ani a tho puipa doctor pa hne na chuan khoi atang nge lung khan nei ti chuan zot le in a hrit lawani vai chuan ama ngai po chu kutthla ka hre lo tur thu chu hrilin a vo zui ngala chu pa po chuan thataka lo hrilin Russian no pang pakhat lungani thu te anu chu an omna bul hnai bara a hmu thei tur thu te chu alo hril chu meichia chu hmu tumin sengdu po chu a cha chuak ngal bar chunga valu chi tia chuan security ni om tak hi rongkal hnain ni ko hrelo chuan an ron siama arun har chuale meu chuan bom chunga hian an lo khung reng to maya amma chuan mecha upalam pang to doi thiam cult member lalnu hi alo oma heng cult member ho hian setana chu lalpa ang mai chuan an betrina heng satanic cult ho hian setana lalram chu he khovela hian din thar an tum ve me ka hemi thlen tir tum hian a fanu thi sen ngei te po chu alo mang thina van doi tlak deuh main rum khat in thoina an kalpui lain kang mai na satak mai a chuak ta hlau mai hemi wang hian a fanu chu natakin akan pha ta ani hetia a fanu ber nataka a hlim ta ka chuan an hrem hun lalpa tharau ron lu na tur taksa an mamo sia hemi wang hian thiam takin somi chu an lo thlang fel dei to mai hi alo ni doi thiam nu chuan sengdu chu ti hlum atum lai takin puithiam pa kha rong kalin trong trai tu cham chu aron chama a trong trai tu cham hlau chu a tre ta chi maya engemaw chen nuwa phei chuan ni ko hrelovin leia chuan atlu zui ta ani tharau sualin doi thiam lalnu po chu a possession ni ti chu a rethiam ngala rang takin puithiam pa chuan a chala chuan a kut chu han ngatin trong trai tu cham chu a cham chun zom zela ama chen chil tu tharau sual ming chu a han zota a tira chuan chu doi thiam nu po chuan a soi du bik mai lo ma se trong trai tu cham a cham tak ranga chuan lau thongin aron soi chuak ve ta nge a hetia a soi nu rei lo te a hian doi thiam lal nu chu a thi zui ta ani puithiam ben ha sin chuan sengdu chu ata na bom atang chuan aron la chuaka lom thu po soi chung lo chuan sengdu chu man mo takin a fanu ruangan da na lama chuan a kal zui ngal hetia a man mo chan em hi a fanu thi tanga ani thum na ni chi ni in chumini chu an vuina ni tur ani towa eng thilemoni ati ni lo chuan a fanu chu a chan hlen to don ani a tir sina kan hmuang khan thil chu a thleng chho me ka khatia fanu boruaka a kan mek laia a botak deya khan sengdu chu funeral home a chuan lutin thom hi a hretlat maya funeral home basement lama chuan lut thla in chumwar cha tak mai hi alo jing chuai maya
จุมิการาจวนโซมีทาราวนิโอมตักฮีอาจุกมัวอัฟนูจวนเองที่เลมนี่อรุณริลตุมนิโอมตักเฮียนอรุณอ่างโจวะมาเซที่เลรุนใส่ชัวมาจวนทิลดุมเองที่เลมนี่เฮียนอรุณปดเบาเลตได้ไม่อากาลนันนูมานิโอมตักอาจวนกัลเวเซลินสตีลดอร์ของคาร์เลียมปุยไม่อมนะฮีอวัจวงชัวนลไม่อะจุลายมุนาจวนเพงเพล็บมดตั้มตักไม่ฮีอันลาวโอมาจูของคาร์เลียมปุยไม่จูอามาจวนรุนอินหงอินอาชูงอาจวนอาฟนูโซมีไงไม่จูเลยอาจวนอาลาวมัวเพงเพล็บตั้มตักไม่จวนอาลาวโบราจุงเพงเพล็บเตจูหันหุยเกียงอินอาฟนูจูหันปุ่มไม่อันตุมามาเซมุไทยซีเราเองที่เลมนเฮียนเสียงดูจูอรุณปดเลี้ยงลบใหม่ปุยเทียมป้าบันเฮซินปวดจูอรุณเทียงเวจีบอกโซมีอมดานอรุณหมูจวนทิลนีดานอมตูรังจูอรุณเครเทียมงาลปุยเทียมป้าจวนโซมีตักษาโปเจสตูทลาราวสวลจูอันหนดชวกเทนิจวนโซมีจูอรุณดำเละเททูเสียงดูจูฮิลามาเซจูทิลจูอุลซัมตะกะทิลตีเทอันนี้โดนเฮาเหลาโซมีโปรเจสตูทลาราวสวลฮีทลาราวสวลจักตักไม่ยันยาหนดชวกตูจวนริจวลอินโทยนาเลียนทำตักในอันง่ายโดนนั่นเองเอมีตูเฮียนเสียงดูปุยนโปอามาโมโดนบกะเสียงดูจวนอาฟันุกเลียเทนะอันนี้โดนพดจวนเอ็งทิลโปเตียห่วงถูจูอาลาวฮิลเวปุยเทียมป้าจวนเอ็งทิลโปเราเทียงเซอาทิลมูเลเรียดจูทิลตักเนลวินหมู่ส่วนเละเรียดส่วนปัลไม่อันนี้โดนอันนี้ตีจูอาริดโลกะปุยเทียมป้าจวนตุยเทียงลิมจูโซมีตักษาจวนอันเทเลทดจูเวเลโซมีลุงจังจวนทิลดุมเอ็งทิลมันฮีอารุณหลวงชัวกะอินโทยนะริจวลเลียนทำตักไม่จูในชาวจันินปุยเทียมป้าจวนโซมีจลาจวนอัครจูอันเนมเปตาจูเวเลเสียงดูจูไบเบิลเชียร์ตูรินอัติจุยงาลเรย์โปไบเบิลเชียร์มาจวนโซมีจูรุนครุชวกทุตินนัดตักตัวอังไม่จวนอาลูจูอรุณทิ้งตะเจียมไม่อะเสียงดูจวนอัฟนูจูอาโคงอินจันปุยไม่จูอันตุมาเซปุยเทียมป้าจวนทิลเคลงเมกจูทิลตักอันนี้เราทูเลอับหมูส่วนไม่อันนี้ทูจูอาลาวคริลาไบเบิลจูเชียร์ชุนสมงาเละตัวจวนอรุณตีเสียงดูปอจวนฮาร์ซาติตักจุงจวนไบเบิลจูอาเชียร์ชุนสมเละงาลทาราวสวดจวนเสียงดูจรุนเบจนินอันอมนรุมจุงเตจูอรุณยิงดูนี่เตจวนเรียอาไบเบิลเชียร์เมกไลเตจูอาทุยเจียกเตจูอรุณเบาตะเวกไม่เฮตาเจ็ดที่จวนเสียงดูปอจวนทาราวสวดทั้งอาอกตานี่ตีจูไอเครเทียมาเฮติละเฮียนอาฟานูจูอรุณอินลาร์ทุตินอาปาบุลาจวนชันเทยอลานิทูเตมาเซอามาชันตูจวนอามาอาปานุนังเอจวนอาตอร์อังไอเวทูเตจูอารุณคลิลาทาราวสวดจวนอาฟานูอาชันดูนิจวนอานุนนอินอาตอร์อังไอทูจูอาลาวคลิลเวโบทาราวสวลินอาเบนาวังคานปุยเทียมป้าไงปวดจูอาติลุมเลาเจ้าไม่อะเสียงดูจวนอาฟานูอาชันเทนานิโดนพดจวนอานุนนับโปลันอาวิลาวะsurgical knife frame ตักไม่มังจวนอาโอมาจวนอาอินชุนตะปบไม่จูหุ่นจูทาราวสวดจวนเริ่มช่างอาลาอินโซมีตักษาจังจวนเสียงดูตักษาจวนอาอินส่วนจุยตาอันนี้เองมาเช็ดนัวจวนโซมีนูเลไม่ดังเตจูอันอมนับมุนาจวนอันรอนเลี้ยงเวทล้อไม่โซมีตักษาจูรงคอยน์อาตักษาจูอาลาวละลุมันนี่ตีเรียดจวนมันหมูตักินดำโดยอินละมาชวนอันรวยจุยงาละโซมีจูอดำชวกเละตาอันนี้เฮติละเฮียนปุยเทียมป้าโปจูเลียมนัตักอัตระวังินดำโดยอินละมาชวนรวยอันนี้อะอารุณหาชวกชวนเอานัดจงโซนะเพงเพล็บหมดจูรุนหมูอินทิลติกโลอาละอมันนี่ดีจูอาเรเทียมงาลจูเพงเพล็บคลอกจูจุยเจลินอินจงสร้างรูฟตบาเฮียนอัจวงชัวกะจุตาจวนเสียงโดจูเหลาอมินมีเรื่องปางไง
ani to chi lo atak sapum puya chuan thil dum te chu a chek chuk to maya sengdu chuan a chen a thriat na tlem te ala nei lai chuan a thil ti tur chu a hra chiang khop mai puithiam pa chuan dan tum ma se in chung chong sang taka tang chuan a zuang thlata ma se a thi ho lo atak sa chu thlarau sualin a chen chil tlat to wangin a thi thei lo ani deuh ber mai ma se sengdu chuan atak sa tang chuan thlarau sual chu chhuah non tir le a tum to lo thlarau sualin midang tu ma ati boi to lo na turin a lai tar mang chuan atlak na motor chu ati puak zui ta ani sengdu hian a fanu nun na chau a chan him lawa thlarau sul laka tang khovel a chan him ani he thil hian pa te pangai na san zia ati lang chiang viau ome sendu po William ni in somi pon nun pa ngai tak mang chole theita ani